July ni som kumsang ni som pasari tlai lamani a chuminia tlai ni tlator chu amoin ni tlator chuan Singapore sumdo na hmun tat ko thler lon le pui ber chu a en rui maya chulai hmuna mi pui tam tak te chu an rinak nak bok nen kong le lama chuan a thlamwan thlak jok phian ome Mahse chutia thlamwang taka mi pui tam tak an phut mormor lai chuan mang ang au thom ron ri chuak hlolin chuta au thom chu na ti thom le she om ti thom ani awangin mi pui ma ni to ka boy te po chuan thom ron chhuan lam chu an en te thopa chuta thingpui dor pakhat atang hian mi pa pui tlingla no pan hmel tak hi apum atanga thi sen ron chhuak chung hian na ti hria taka tre chung chuan alo chhuak hlol maya Mahse chutia tan pui na zonga a o a chwa tak tak ma chuan a hnunga hian patling pakhat kum somruk mi vel chu thingpui dor atang bok chuan chemtia thisen kai hnuang ron keng chunga lo chhok ve bokin hepa hi kum upalam korwar ha ani nge a ti chuan abula thil thlendan lo hmutu te le lo boi pui tu te chuan chu thil rap thlak tak an hmo chuan ti ngaina an hrilovin an boi ngal em maya tu mala chuan watan pui emo ti top tumna emo po an ne ngam lo ani ber chutia an tin reng hnu chuan pungkhom chinga thalai deuh te chuan liam tor jok cho tan pui tumin an han hnai deuh dona Mahse hnai an vatum chia chu kum upato jok patling khan khoimia lo tora lo shilin thitlak ani thole ama po chon jil tan in huam thu sei tamaya chu mai ni lovin hetia asoi hnu lok hian voi engema sa chu achim te ken chon chu hliam lo tor to sa chu abile ta ngal boka chu thil rap thlak tak chu ko thler lun lai taka thleng ani awang chuan mi puilo hmutu te chuan sheom an ti no pang ho te chu an che chel chul ba ka meichhia tila chu an ril ru chi ai to viau maya chuta mi tam tak chuan an phone te chu la chhuakin thu nei tulam chu call te sup supin chumi hnuwa poi khoi tu po chuan la thin rim mel tak hian a phone chu ala chhuak ve ngala ti chuan amali ama chu police hena chuan ava in puan zui ba ka thil thlenna hmuna chuan aranglama local turin acha ta hiala hetia asoi zo hian chimti hmanga abe pa lathachi alo she omti tak om chu a thi thak thlenga enjengin a thi tak nuwa ero he putar hian ngai thani om tak hian anui zeu zuya heta anui lai lo hmutu ti tan chuan ama hian har satna rilulama ani an ring hlel nga hle nge ani ti chuan hunrei po aliam le ma in police te dam doi lam mi te po chu anon thleng wata Mahse chan chhuat tumna te chu a thlon mai ni to in a thisen a chhuat hnem em awang le a taksa peng pui mo tak taka liam serious tak tak ani awang khan adam chok zawlo ni ti chu doctor te thu soi chu ani ta tlat mai engwanga he thil hi thleng nge ni a he mi te pani hi engtin nge anin zom ti le putar kum somrok chawin engwangin nge hetianga thil ti mai ti chu i han chui chuak don tiang ti chuan Singapore police station a chuan he thil thlen a thiam no changber chan chin chu zong to sup supin thil hmu chwale hria thar po anei te sap sapa Mahse putar kum samrok mi vel mi puina a ata emo an ti mai kha alo a reng lau mai a ta hne kin mi ro pui tak mai tan nam singa alo ni a ani hi Singapore somdo na kailona chuan a khai pa ber ta zinga mi ni phahialin kum heti zat ani lai po hian shipping company lian tham tak mai nia hei hian anram ati ho sakdan a om chiang hle ome Mahse he ngothi ani lo he thil thlenga atwar tu din hmuna ding le apoi khoi tu inkar hi ni mak tak mai chu police ten an han sha chwa po hian mak an ti hle maya ko twar tu zok Spencer tana hi tana te chung ko tan hian mi khwal ni lovin tana Fanu upabir pasal atan chuan amak pati na ni chu hei mai hi alani lo Spencer hi tana shipping company a CEO an hial boka chuba ka tana angdeu thawin Spencer po hi sumdon lama chuan a theu neu haulo mitam taktena an ngai san ron le sumdon lam magazine a po hming chuangun le langun pol tak ani nge a Mahse apu zonin kholaya thata mai chu ani si ti chuan Singapore a mi hosa tak pakha chu apu zonin chhun laya tak mai bazar hmun lon laya a tha tak thu chu chanjin bu vela le media danga alarna sa in mi ti beng ver zong takani a amai ro chu he thil thlenga a topna le a chan tak tak police tena an zon chhuat nuwa hian mi puite le an chung ta hnai vai po an boi pha in zo na tam tak mi ho sa in hetiang thil an han ti du tlat mai hi a chan sia chu a cha gom ta viawa tin mi tha le mi ho salar te po hian
mingchhiatna an nei thei zia te pawh a chiang hle bawk ani tichuan police ten tana an interview na vela chuan ani chuan a thil ti chu phubalak na lam ni na soya chuti rwal chuan poisa emo din hmun in chu sakna lam ani lo thole a Fanu thil tor chu anat ema wanga thil thleng ani thu a soi boka he case a hian thil enge in thup he thil thlenna chan tak hi enge ni le chung kwanga omle innel tak Mahse anin kara engma om thei to lo tura har sana a thlen thei dan hi engwang tak nge ti shaturin I han thlir chun zom zel don ti ang an nu chri zel na atanga alandana tana hi kumsom mi lek ani lain Singapore an chung kwa in an pem luta Mahse hetia an pem lo hian na thotur har sa in khosak har sa ema hei wang hian tana po hi longcholna in hlo ma in naha thlak le har sa in bul atan chawa Mahse mithuak thabik an ina chu reilo te lo langin afin na le sumdon na lama achim kalna atang chuan ngai to na fel fai tak ani ta a chu an ha thona lam longcholna a thil an ron thon vel chu an ram Singapore a chuan ala hlok don hle ti angai to thleng phata tlat mai le ti chuan kumsom ni pakomi ani in ani ang zong bel khom chuan chan ne chan ti huamin ti en ne shipping an ti chu alei ve ta topa hei hi longcholna a thilmi in an ron thon ne chavel boy pui tu company ni in he a company nei thar hi tana hian a thei to pin en kol chhauta a ama taima in a fin mai pi alama sumdon na lam nuam alo ti bok nen an company chu a thang ve ta tel tela a hnuwa phei chuan chu a shipping company chu real estate lama ti le in ti hlim na lama te zwan lo puin a sum lak lo te chu fing takin a pe pung ve zela ti chuan hun aliam le de hnuwa tana chu Singapore millionaire mi ti hriat hlo tak alo ni chhauta der mai Mahse wani na ti po hi alo nei vek thei bi khau lo aro pui zol lai takin tana chuan ano pui chu chan ta hlovin an fa ti me chi pathum akal san boka amai ro chu tana tan chuan she hle Mahse amo phurna ani ti a hriat chiana wangin le nu le pa ni a kopangai ni ti hria in a fa ti en kol chung chuan a hun chu a hmang chhauta a chutiang chuan nupui dang po nei to lem lovin a fa ti chu a tul pui lop kara a sum don la chu alian til mai bok si nen a boy thin hle maya Mahse chu ti jong po chuan tana hian a fa ti ta na hun siam sak ze in aduat ba ka hmangai ema hetia a fa ti a hmangai na hian thil thlen dan po hi alaron shil ngi arin om ani ti chuan a fa te an no len de nu chuan a thil lo sut kwak to chu a fa ti ta na semdar chu adu ve ta a fa ti zinga chuan upaber tan chung chungi chu arin ber ni in ani hi zernalama po ati theiviawa heng a zerna mai ba ka hian an sum do na chu en kulchi don ti apa hian she thein hei bang hian du sak po adu sakin a thil ti na kong tin jenga chuan a tan pui ti ila kan se sol om love te chuan tan chungi chu apa company a zerna a so hnu in a thokta a hun rei po mo lo tani chuan a thiam sunga chutiang chuan apa be se angein akai chho chakin apui mo china chuan aron in hlang kai der mai hei wang tak hian apa hian an company a millionaire hian adu ema Mahse an company ma khwa chau hi apa tanaril rolwa to chu ani haulo thil dangin ama chu a kaplat maya chu thil chu a Fanu tan chungi pasal ne le nei lawa choni in a Fanu chu zerna lama ain sorbing hle maya hetia a zerna atui ema wang hian a kompuin akal san ve tan to alo thei ngil deuh man hial mai chutiang chon kumsom thum kai to Mahse ngai zong la ala nei der se lo te chuan tana chuan a Fanu in nakina pasal te nin chung kwa po an company en kolpa in an ladina nga tia do thu ti samin song to na tam tak alo nei chhauta a Mahse a man mo to ani berang chu a Fanu ngai zong tur chu mi ho sa ho chung kwa mi a thei angin alo zong be ta chara ni Mahse la tani chuan apa ro man ang chu alo boy pui lo ba ka alo uk sak lem lo veu mai chu atira apa chuan che thiam lo divin a Fanu chuan pasal le ngai zong lam a boy pui lo shim wang ni na ngai zeta amai ro chu atnoya thokte ti leng wak ve ra tangin a Fanu chu an hnuai na thok ve thonen a rukin an lawin ngai zong ti chu a heta tlat mai chuti lain apa chuan mi hausa te an sum do na ti thang thei turang mi te alo zon lain a Fanu ina an hnuai thok ve alo du chu atira chuan mak ati hle maya Mahse a Fanu chu a hmanga ema wangin le angai sak ema wangin do theina nen angai thiam be le maya chuti rwal chuan a Fanu ngai zong po la nei ngai mi alavina adu tor mi pa chu
engang nge ti chu hriat achak et to ani ber ti chuan an company hnuaia thokte chanchin ziana chu hai chhuakin chu pa chanchin chu adap chiang ta ani heta tana thil ti hi thil ti om lo le mak ani shan lawa a chan chu nu le pa te chuan an fa te biak le kop thin te chanchin chu hriat an du ve wat thin wang le an rin adung tlak an ni em ti te chu an hriat du wang ani tlang pui ome Mahse tanan a Fanu ngai zong chanchin a han hai chuak che mai chu mak ati hle maya chu a Fanu ri ro lo tu chu an sum don a na sang po thok ni lem lo sel person pakha Spencer tu pa ni ani in ani thona hian an ho tu po a Fanu tan chungi kha ani nge a chutiang chuan ho tu le a hnuaia thok chu anin hmongun ba ka an mi zia alo in mil bok nin an lo in du man viau lo ni amei ro chu tana chuan Spencer chu adu vak lo thung a chan pahni lian deuh deuh omin pakhatna a chuan Spencer chu a hnuai thok din hun po niam lamani a pahni na chu changi a in kumnga la ya no pangjok ni in rin tlaka angai vak lawa Mahse he chau po hi alani lo Spencer chuan a hun masalama nupui lo nei to in a nupui nen hian fa an nei nuwa anin then le to alo ni a chu wangin tana tan chuan a Fanu chuan em han nei tir mai tur chuan alung adam thengang lo ani heiba ka hian Spencer te chung ko din hun po hian tanalung chu ati oi zo lo hle a Spencer chu anu le patin en minol puite chen na ala chengin mani po a in la nei lavin mi in an na lwa lai le chawan si a chutiang chuan an chung kwa le an din hmun in thlau tuk chuan tanaril ro chu ati hnwal na sar shim ba ka an mani ang level ti tan po Spencer chu pasalata na hanit om ani theimot lawa chutiang ani mek lai chuan Spencer tan la an ram chunga pahosa le challang tak Fanu han nei tur chuan a ho phor om hle ome Mahse anei tu tur ber changi chuan chan nei lawin Spencer chu angai na in a pasal tur hial pu in adu bik lo chan thatok tak anei be tlat mai changi mi ta chuan Spencer chu Chinese le Indian in thlapol rongkai ni in a hmua hei hian amit al hle ni turani apatina ngai zon tir le nei tir ena an en mia lo kha atan chuan a Romeo ani tlat mai si chuba ka Spencer chu palian be tok tak fidruk le inches khata sang ni in ama asa thapok nen changi ai chuan kumnga lai na no pangboka hei ringot po hian changi mi ta chuan atlak na tir hle ni na lang chu mai ni lo ngai zong la nei ngai lo changi tan chuan Spencer bia thukam chuak te chu amoin aril bik em a hei wang hian a zona awai nghet le to alo ni a hetia ama hmangai le du em alang Spencer a alawam ta ka chuan changi po in anun chu nuamati in anin kar po a that le zela be se ya chutiang chuan rin a in an man hmo ta hle bok nen apa du dan ang ni lo Mahse changi le Spencer te chu anin kop chhun zom zela chuti la in tana tan ero a Fanu ina adu em chu tlangbal pa ngai po ni lo le hausa bok si lo chutakara ani nei na masa atanga fakol hial an nei tur chu angai angam thei thlot lawa Mahse apa thurol na thei pu in changi chu akos thei to lo mai ni lovin aril ru le ngai to na te chu Spencer hne na hian ape fel bek emo ti mai tur hian apa thu han zom chi po ani to che lawa Mahse apa po chol anau pan lai po a adwat em a Fanu ri rutina to ni chu a hlawin thil ti thei nei chong se lo chuan a thil ton chu alo thlir ve mai shi ta ani ti chuan hun alo liama changi chuan Spencer chu nei nge tumin chutia rilru apota ka chuan apa po in helviau chu adu ta bik lo ni nge turani a Fanu hlimna tur chu ngai to puin ani nei na chu a thei ang anga pom chu atum ve ta zoka chu lo renga ta na hi fate hmangai takani kan ti to kha a Fanu te ine na chu an pani mai chuan an ti ro pui thei don lawani ti an thi chiangin an tan chon sum tam tak aseng ralta a chu mai ni lavin ani nei na lom puina ni torian chena in tur nom le ro pui tak a pinge nge bok ani alandana pon lammi he thil lo hmutu ti tan chuan mumang ron thlen dik ang mai ni in alang nge anga mi hausa le ro pui tak chung ko atanga ron chuak nola chuan pahar sa le bai vai ve tak mai chu pasala anei tlat mai si chuta apala in an nei sumin amal som bok nen han ngai to mai pu in aro pui hle ome hetia ani nei no hian tana chon Spencer chu anna kai santirin an department a he ta te ada ta hiala chuti lain changi po in ani nei no loka fa te nin hun rei lo te chongin fa pathum chu ani ta dera hetia fa te ani tak no hian an fa ti en kol chu alo ngai ta bok nen
changi chuan a hnalam chu a ngai sak tawak lawa chu baka a chawl rei bawk nin a hna chu chhun zawm peita lovin in lama chuan a fati chu a lo en kolta ani chuti lain a pasal ero in a pa kal tlangin kaisana adong deuh reng maya an company chairman mak pa ani na ringot po chu midang telaka adang lamna po ni ome hei baka hian Spencer hi a teima hle maya a hna tur ang tukte chu ti that lo po ani ngai lo chu chuan tanari ru po chu min via tel tel yin a hna po omzani takin kaisana tur a pichin ani chung ko hlim omle nuam tak pa berina taima taka hna a thona nu in chung en kol na ni in changi ti chung kwa chu an hlim vek maya Mahse he hlimna polama tanglang kara hian then khata chuan du amna chi aruk te a lo in tu in a thang duak em le ngal alo ni ti chuan Spencer a chung ko re thei taka tanga fapa upabira ron piang chu anu le pa ti ta na merin tlak tak ni chhauta zelin ama a in lo ro pui tak po cheng phalo kha tuna chon chen in nuam tak tak amali achung te tan abo se sakta a chu mai ba ka karman to tak tak te po chu an hung fer fur tamaya he adin mun ain thlak na awang hian Spencer hian anu le pa ti lam chu tlemin atinuam savieta shet ani ber Mahse hei hi atir lama chuan handem theipo ani che bik lo din mun nuam dewa adin ta ka wangin anu le pa le achung de chu a thei dan danin avur ve ani maya han hot beu tur po a om shan om love Mahse hun an hersel nuwa chuan anupui changri ru tur don lek lovin a khosata aloni Spencer chuan anupui phalna nimya lovin anu le pa le anami pa te chu anina chuan a hruai lut ve ta mya maya heta anupui hne na achung te alak lo chan asoya chuan an chena chu a zaunom thole an chung te po chu an len ve vek arin wang ani thu asoya hei baka hian chuan lamdang siam bokin anu le pa te chuan an fati en kolna a an chanpui arin thei thu asoi tel ngal boka amai ro chu changitan ero han soi ve vek arim che to lo thung a chan po ani chu mo ani tamiawa an chung kwa awanga Spencer te chung kwa po ni hlo ni Mahse changi chuan soingam ani meu talawa angai dan chon Spencer anu le pa te chu an ma nia om sang mai tur ani lain a soingam box si lo chu apom mai angai ta ani ti chuan Spencer la chu an company a chuan a hu hang ana to viau maya tuna chuan tana aya hnoi deuh chewa om to in hetiang taka a hu hang ana to awang le ani na te alo san to awang hian ama chung te po chu tlemin an company a chuan a zep tel ta cheu cheu maya chutia a ze tak zela chuan an thom po chu lian ta tel telin Spencer a chuan adu dan danin thil ati thei ta hial mai hei ba ka hian abu zon ngai dan ani lo ti she rong chung po in Spencer chuan thil ati aruk tak zeu zeu ba ka apu zon ngai dan ni lo lutuk ani lo chuan engtin emo company po chu anei thei po ain jing ta viawa atun din huna chuan Spencer a chuan anupui changile apu zon tana terel ro chu a hre thiam to hle nge ani heti mek lai hian tanala chuan atu te chu a boi pui hle maya tin a hrisela te alo hniam chan ba ka fapa a company ro chan tu tur an om lo bok nen arilu chu a ha to in an company chu en kola tungding tu tur ammo to hle a atun din huna chuan du lo via Mahsela tanatan a company chu ama panhena hlan mei chu ati tur alani mela Mahse chu alapom thengang selo chuti lai kara Spencer chu rin ain sum do na ma chuan a zei phian le ngala tana po chuan chu a hmu mai bik lo thin nge ani amai ro chu hetiang hian thiamin zei viau Mahse tana chuan rin lo na lian tak la nein hei hi hun alo kal zel hnuwa adik na chin a don alo ni te chuan Spencer an company en kolna chuan du ain thil ngai sam anga tama ma a he a thil ngai sam thanim tak in tel khom hian a topa boina a thlen don tlat mai soita kang khan changi kha kum upat lama pasal nei ni in kumalo upat chuan naw nei lama har satna alo om tlang puya nei thelo chu ni lo Mahse changi khei sai ro hi chuan anaw nei wang khan a taksa in natna anei ta neu maya chu Spencer chuan chhuan Mahse min changi chu chungkwa chaw ngai to a an e zon lama chuan ama chu ring top turin a shilta a hemi awang hian changin apa ni na an lo tho to le an lo sol chho to company ro puina chu mission Spencer rakuta a om te tial alo ni chuti lain tan ero chuan a Fanu chu an company en kol tur chuan ron le sham turin alo la cha mol mola
achan po engdang ni lovin anri la ra nge chuan a company sual chhuah chu kutken se adu wang alo ni amai ro chu changi chuan apa ngai dan chu tompui viau ma se apa anga an fati pathum a enkol chu amo phurna ni anga yen theitop chwa enkol atum be tlata chuba ka apa in alowa voipui ang em chuan a fati chu voipui lo ma se a theidan a ring be tlat mai hetia a Fanu berina adu dana soita ka chuan tana po chuan a Fanu thutluk na chu aza saklo theitalawa ti chuan ngai dan dang nei beta in a Fanu in chuti taka Spencer arena wang chuan Spencer chu makpa ang po ni lo fapa tak angin ti se chu anin kar po ati thazok aring beta a annu pa an hlim chuan an company po chu Spencer kota po chuan da se poi ati lo ta deu ani ti chuan kumsang ni som panga alo in her chwa chuan tanna hrisel na po chu alo tla niam beta se la chuta chuan a Fanu pa ber do to thil danga e zona boipui chu kovin atna chu arun chhun zom thei abe se ya hun rei lo te chu ron boipui se an sum do na chu a hria thiam ve mai be se in company enkol dor chuan Spencer ai chuan alereng fan ti na ni chu Mahse tana hian thil hriat nom lo tak atok don ti ama ngei pu in a hre om love chung van doina la chu aron kalrual tup mai sia ama ron chong tu athil hriat masak ber chu a Fanu pakhat an company penga thokne na tang chuan ani a chuta a boina apa hnen a thlen chu Spencer an ahna atanga alo ban ve ringo thu chu alo ni tlat mai hei hi achan ni a soi chu Spencer assistant chuan social media lama Spencer nupui changi chu rel rolama har sana nei ang hian alo soya hetia alo soi hi changi naw hian lo hu ve in social media kal tlang chuan anin how ta ship maya hetia a una nu thlawang a hona hi theitop chhama se Spencer chu anin kara chuan ron in ron watin assistant chu aron thlop to dei maya a una nu atan tak lo awang chuan makti a hlo hle nge alo ni hei mai hi alani lo hetia nga boina omnu thakat vela liam chuan Spencer chuan an company a thokni tam tak te chu banin nadang asiam ni a heng a nathar siam te hi a hlo a tha in anna hau tak lo phian boka chung nathara te chuan Spencer chuan a chung te chu alo tir to nol mai he thu tan na hriat chuan a thinarim hle maya chutakara a Fanu ma khwala chu angai to na sa in angai to na chu a boy noi ani bera chu mai ba ka changi chuan soi chwa lem lovin har sana chu alo nei chiang hle mai tum khat po apa mo tumin changmi da tang chuan mi tui alo luang chhuaka hei hi a mo hian tana chuan thil fel lo om te shangalin ama a thil rin hel kha alo thleng don ta ni in a hret tlat maya changi mi tui tang chuan tana chuan changi a pasal ti in kar that lo ja chu hret tel telin annu pa in kar chu a that lo na alo rei to viaw alo ni tharuk liam ta khan chengi thianu arin em chuan thalak ron thonin chu thalak a mo chuan chengi chu atliak nop thei hial mai ti chuan chu thalaka chuan a pasal Spencer le me chi pakhat ala mo ngai lo chu in dom tak hian alo om do na chu ba ka an bula chuan naw pang kom khat mi om telin chung ko hlim tak ang hian anom ho lo ni a he thila han mo che hian chengril ro chu ana in ani rai por mek tor tan chuan tor thiam har tak zet ani ber chuta tang chuan chingi chuan a hun liam ta de chu ngai to in chuta chuan Spencer an client ni na hun man angai thu a soite na thore angai thu a soite le a boy ema wanga alo ho thin lo ni te chu hri chuak to ai wayen chunga te chuan a pasal khan alorin om lo san reng angem ti te chu angai to na sa hle maya amai ro chu me chi om niam tan chuan oi mai har sabok nien an hun masalama mangai na re thei to lo tura tiam tu ngei khan rong taka arin om lo san chu aring theilo alo ni nimasela arilu halu tuk chuan private investigator lamroi te hialin chuta athil sha chu abe se a in alo chhezwal zui le ngala hei wang hian anuna thil sha om tak chu alo thleng ta ni in alang heta private investigator ina achhuina chuan Spencer chu naupang pakhat hian limmel tak hian aron panlai video chu omin hetia naupangina aron pan mai hi chu han ngai koi vial chi po ani lawa Mahse chu naupang chuan apa ati tlat mai heta che hian chengi chuan thil om nan chu a hre chiang ta hle ani ti chuan a pasal chuan a hret lo hlanin ngai zong mai po ni lovin chung ko te naw alo din reng ani ti chu a hre chuak ta a chu mai ba ka an chung kwa ina nga khlel taka an lo nga thin chang te khan a chung ko dang bula alo om reng thin ti te chu ngai to in aril ru an thar hle maya
hetianga thil hriau ma ton hnu hian chengi chuan Spencer a hnianah chuan a thil hriat ang chu hrilta tupin hetianga ti awang hian apa hnianah soi atum thunian avota bok ani amairo chu he thu a hriat hian Spencer mi zia hi adang ngal ta dei mai a chan po company a chuan adu thala ala kai san lo wang lo ni a Mahse heti huna hian mi tin a che dan he chu lo hria che chuan a hming chiat na chu a zwalanga a thil lo be to le alo nei to te chu holam takin a hlo le vek dona chu wangin Spencer chu anupui hne na chuan chingchim ewin a chapta che mai a thil ti awanga poi ati zia te chu a soimol mula chu ba ka a me chelo kop to chu a thil tu na wang chuan mo pu ta berin ani chuan a thlem na sat ema wanga atluk thu te asoya chu mai ni lovin arayang ti po arin phak lo thu te asoi hial mai amairo chu hetia anupui hne na ngai dam adil na hi chan pakhat wang bak ani haulo chu poi seilo anga lana du wang mai lo ni a ti chuan anupui min nan ti in Spencer a chuan intiam kamna te azia baka ame chekop ne na anin somna song so ti to pek atum thote asoita a henga thil ti te hi a thinlung taka ti ani lawa ama a chengiril ro a min dona mangai om taka alan ang thau khan hei po hi alem vek ani a chutakara chengi mangai na konga lakal thui lo ve tak mai tan chuan thil oi om tak ani ngal zil mai si chu mai ni lovin afa te a han ngai to a pa pathum lai mai mangai takin afa te chu a pasal nen chuan an no en kol to nen hei wang chau hian chengi chuan Spencer chu hunrem changa pileta a mangai na chuan ati a zo vek ti ila kan sei sol om lo ve ti chuan kumsang ne som panga lo ne chuan Spencer te pahni chuan an fa pali na tur chu an paile ta hlawa chengi chuan chu an fa pali na tur chuan an no pa in kar po chu ati that thei po aring viawa Mahse ngai to chen chuan hei hian engtin ma dang lamna a thlenarin om lo thung a pasal chuan fa pathum lai ani hnuwa po arin om lo san thei kha ani a hei wang hian fadang pakhat le chuan engtin baka ati dang lam arin om lo viau thung Mahse chingi chu be se na in ala khat be tlat maya amai ro chu be se na han nei san bak thei po ani to lo Spencer a chan chin chu a shet bel tamol mul maya chengin atira a pasalin me chedang pakhat alo kop chau kha a hriat ni Mahse Spencer hian pakhat mai ni lovin me chenge moza alo kop kwal chaw lo ni a abe se na ni ang te po chu a thamral ta vek mai ani ti chuan a topa chengi mang ang lu tok chuan a pasal hne na chuan in chen a rot tak mi a hemi a hian Spencer mi zedik tak chu aran nang chuak le ta tlat mai in chen chu Spencer po chuan han hnial lo veu om pon alang lo na in anin rim thei lo tlat maya in le lo le thil nei ang te changtu tur an han soidon chuan Spencer chuan engkim chu chanvek tumin chutianga chan theidon no chuan an fa te chu en kolvek atum thote asoya chu chuan chengril ro chu atina in a thei ang to ka a hmangai le adu chuan engatan ma hun rei lo te chunga a han ti chu na ati in atwarna takseta chu mai lani lo afa hmangai em te chu a pasalina laksak atum chu aril ro na hlebok ani ti chuan chengi chu naw pai par to in an chung go boina chuan na satakin aril ro chu a khoina se mema hei wang tak hian ataksa po chu a chaw chakin he ataksa le aril ro chawna hi Spencer chuan man tangkai lo tum vele che mai chengi thinrim ang chu Spencer chuan alo record si a anupui hriat lo hlanin alo record nual ani oma chu a hnuwa hlomin rilro lama boina tok te tan pui tu te hna chuan thonin anupui chu rilro kim lo le dik lo anga chwa atum alo ni hemi mang hian Spencer hian kot lama athei ang angin manro man atum boka he khisa achakani chuan afa te chu ain kol thei mai baka changi te chung ko ming thatna po chu a chiat pha bek thei don ani te chuan a Fanu te pahni hne na changa Spencer thil ti dan han shat no chuan ta na chuan hei baka hian har satna ala to tur tho angai to tangala chuta chuan an company sum chet vel dan chu oluk taka audit tora ro man sem thutin chutia sum an han enfel chuan arin angein thil diklo alo inrol cheu mai alo ni Spencer chuan an company sum ne pai mang chuan thil eng emo alo ti boina saviau mai alo ni oma sum mai ni lovin in ne lo vel a khoida na po chuan thil diklo alo rol na sahle boka chutakara a me che pakhat ne na hun an manate chu alo le mia alo ni an han chui chen zel chuan Spencer diklo na chu lo lang chuak to chu tin Spencer chuan changari ru ti dat mai chu adu tok lawa anin le lo ang sum ne ang te chu lak saka
kot benga an company chu lak sak atum ti na alo ni ti chuan he thu han hriat nu hian tana chu a thinarim hle maya a fanu tu tak mai chu phatsan ani mai ba ka asum le pai a in le lo a company nei te chu amak paswal takin alak sak bek turanga a han ngai to chuan nasataka thenjimin a in se ro nasatamaya ti chuan tana chuan chenga chu a pasarin amlo tak chu then ngal turin ati tapmi a Mahse Spencer chuan apom le lo tlat mai tana hna chuan voi engemaw za chu pui ati thule ngaidam adil na te chu a han thlen thina chu ba ka a theiang angin a in sei thiam boka amai ro chu tana chuan thil om dan chu a hriat chen hle ba ka ami zia le ache zia te chu a hri chiang to piau mai le ngal nen ngaidam hnekin a hota bur maya chu mai la ni lo Spencer an a fan hne na liam le rilunat na a thlen te chu a hriat chen le to ba ka an company sum ama ta ne an chung ko ta na alo ruk chhuate tana in le lo nei ang te lak sak bek atum na te le an company thlenga lak sak atum na chu tana tan chon atam talwa ani nge yang a thenrim na chon a vor to pathleng ta hial mai ani ti chuan chengi po chuan arilu chu ha in shom bia ma se a pasal chu then atum nget ve ta mi a chuti lain Spencer la chuan a chana chatel tel ti a hriat nu chuan arilu chhia chu ron chhuwa thar le in chengi che dan ne a om dan ti awang khan rilu pa ngai ang ni lawanga in a fa te chu amana chana tumboka hei mai ba ka hian Spencer chuan anupui te company chu en kol na awanga ma son zia te ngai to in anin chen huna chuan in le lo le company chuan chan nei ve a phutel tlat boka Mahse anin theidop chu a company en kol hlan khan changin ina an fa te alo boy pui dan te kha angai to tel du mi alo thung ani na taka chuan Spencer hian amal somna don te kha ashadu mi alo ti na ni a chu ba ka anupui changi ane china apo zanina adu sak em dan te le manager dang te laka adu sak bik dan te kha angai to adu mi alo boka chu mai la ni lo ani ne changen Spencer khan kaisa na adong sa in company sum le pai te po a khoi hial ani kha Mahse Spencer kha a hlo a thabekin bonus engemoza adong reng boka Mahse poisa ti chingpen ero atam viau thung ye chuan anin chena to so an boy hle maya ale lam le lama an thiam tho an soiton ani ber chuba ka hetia in beina na satak an nei hian chengri ro cho ati ha ema ataksa thlenga a hriselna atlak nyam pha ba ka heti lai hian an company la chuan sumle pailama harsana an tok ta tlat mai le ngala ti chuan tana po cho aril ru ha in Spencer omdan chu a han ngai to thina chuta chuan chate te ya thu soya zom thei tur chini in a she to lo hial mai chu mai ba ka a thin rim bok em awang chuan aril ru chuan a top ta upa ti chuan ngai dan pakhat nei in Spencer chu tha mai tha in a sheta a chutia tha chuan an ma hunatan harsana atlem pha ba ka a fanuril ru halu tok chu ati zia aring ta hial alo ni ti chuan July ni som kumsang ni som pasari chhnu lamdar khatle min som hni vela Spencer chu restaurant pakhata coffee in lai tana chuan ba hmu in chutia ba hmu chuan tana chuan aril ruwa an chung kwa Spencer awanga an boy zia chu angai to chuak la waiwaya chuta a thin rimna na satak chu lo so chuak thutin a chem te nen chuan Spencer chu awa pan pheita a heti lai me khian Spencer an tana alo hmu chuan a hlau thongin kapati in alo aw chul maya Mahse tana chuan engtin ma chang talo chuan thok le khata Spencer puma chuan a chem te ken chuan boi thum lai a vit ta popa chumi hnuwa Spencer chu hlau thong takin dora tanga chuakin a pum chu ala wan renga ti sen chu Spencer atang chuan chuang na sa hle Mahse tana la chuan to palatum ho lo mai ti chuan Spencer chu reipo kal theilo chuan dor kota chuan thloknokin abul naya mi local te chu ama tanpui turin angen lomloma Mahse ama tanpui tura ron kalte chu tana chuan lo khap zelin chuta chuan chupa chu amak pa ani thole misol tak ani thu asoi ta pia pa chu mai ni lo tha nge tum thole jela po tang don sela poi ati lo thu te asoi hial ani kha ti chuan Spencer chu heti lai hian ti sen a hlo nim ema wangin nikoshilavin alo tloreng to nge ani hemi no hian tana chuan a phone chu la chuakin a fanu po ber chu a bia a chuta chuan Spencer chu a tha to thu a shel ta mi mai chu vele chuta phone le lamalo ngai thla to changi chuan na ti hmel tak hian a tap taroi roya
engwanga chu tiang ti chungi ani han zota chuta tana chuan chap to lo tura a hril phot nuwa ani chu au pot to thole lo anei to lo thote ani tan chuan engpu ati sak tor thote a hril ta a chumi hnuwa a mobile phone kha ada ta ani ti chuan tana chu sponsorable hnaya chuan na thurengin police te an lo thlen thleng kha na lo oma heti lai mekin sponsor po kha ti sen a hlo tam em awangin a thi ta zui boka heta tang hian tamnan sangan mi a thati chu mi puite ril ro chuan a riak taringa atira chuan mi puite khan tana chu dem sup supin chutianga rong taka mi a tha chu an dem na sal he maya Mahse hun alo in her nuwa police lamin an thil chhe chhuate an tarlan nuwa chuan an ngai dan chu an thlak chiang ta hle ani ti chuan august ni somni kumsang ni somnia tana chu atwal tha awanga trial nei tir ni in twal tha thu boy or tir ani a Mahse heti lai hian doctor te chuan aril rolama har satna anei thote le depression na satak anei thote an soiwangin a case chu an ti hniam sakle ta hlova chumi no september ni somni pakhat kumsang ni somni kum khan a shemna chu ko chuan tar langin Singapore millionaire tamnan sanga chu kumriat li achan ve tang tora achung thu rel sak anita a tana che dan hi a hria thiam the roi roi lain hetiang angzonga thil chin fel a han tum hi chu arap thlak ve ema khatia dan anglo taka a che ta wang khan a tor ang chu a tor angai ve ta bok ani heiba ka hian khatia sponsora a thi hnuwa khan anu chuan changi hnena an chung koin enkol nan dollar noi nga a phut tho soya Mahse changi chuan a pasalanu hnena chuan sponsor nena ani ne wang khan an chung tu zong songin an company a na an nei pha thole chuta ani po ina adu tu sama anu na man tho soiboka an chung kwa chu tam tak an pek to thote a soita bok ani te chuan sponsor khan in neina awangin hausak na le thil ti thena anei pha ta kha ani a Mahse adu amna chuan bol a in ama nu na ngei po a chan pha ta de ya chuti lain changi po khan a hmangai tak atong emo ati kha ani a Mahse aring swal chiang hle ti kan chi chiang hle ome chu wangin he case kan ngai thla ka tang hian in nei dor de reng hian kan chanchin kanin hriat ton hmasak he alo poimo tak zet ani